min ngai thatu te chibai le vek ule 90 minutes at Entebbe chunzom na kan ngai thale dona he thu mizo chunga Letlingtu hi puje Laldailova ania achwa tu pu arlal ronan chairman phal saka wangin achunga kalom em ani tunchuma kan ngai thak tur hi episode nung ber ania Entebbe thu thlir let na ti ani ilo ngai thlang u in hruaikawi chantir ni atheni khopui an thlawhna sana changa minute riat rala chuan Tel Aviv khopui kiang bat yam khwa a chanchin Joseph hadata chu thlawhna chunga a thutna a chuan ain ngai to amuk viau maya an chen naram pachiat wangemo namlak tla an ni thina wanga an chen narama an nambe lo wang emo a Israel ram thara an pem lo huai lain Joseph hadata le anupui fanau te chu Israel ramachanga ramdanga pem chuak turin an thlok chuak mek thunga hadata hi ahma kumsom ni pani hun lai vela Tunisia ramachanga Israel ramalo pem lut ania hualvel tu mel makara seiliana khosata chu reserve sipai ni na hi alangjing khopa raldo turin sarkarina ko chuak le chin fa pathum anei nuwa po intin tlo lora changthop zuar kwal vel mai hi alania ezon na thazok be sein anupui fanau te chu pem chwa pui atum ta ani thutmuna chutia ain ngai to amuk hle lai chuan pia lokat tlangwal khan sang tak pakhat thothut chu amit sirin alo mohmana chu tlangwal han che chuak ta thuta chuan hadata chuan a ta thute mo alo ti mana chu vele papani hi thuthleng intlar thlur kara chuan man mo fashion hian an tlan don ta a thlawhna malama first class pindan lampan chuan an tlan ani first class pindan air hostess nula pakhat chu hlau sai deuh hlok chung hian alo chuak ta a passenger ho chu a thei ang tok chuan tong thlamuna han tuma tlangwal pahnih kha khing khata grenade kilna po do sa hum le kut khing le lama puak ruk hum chung hian pindan kong kabula chuan passenger ho epin anding dun ta a chutia an buai but lai chuan Joseph hadata kha a thutna ata athova chuti laya aril ruwa thil lo om masaber chu tuana tul ti hi ani a in home sek thut dana abula thu anupui lizati chuan achung changa ngai thatlo na alo nei mananiang apasal hadata chu thule turin abana ahan pot lau lava thuringot mairo ahan tipa boka ma se hadata chuan mi hanrik rap ta thut tu te chu hanzuan thut mai he alo tum chiang khop maya lizati mang ang po chuan apot thu zo lova chuta lizati chuan odim te hian hanzuan ringot mala anni siam shaking te chu engin nge mo ibeyang le kutlong mai chuan engi ang chuang lowanga annin thlawhna hi an bom dar vek pha bokang thu ringot mai ro a hanti le a apasal chu athunun ne chuang don lo ti a han mu nu chuan lizati chuan an buldo kan chunga tui chhopna no tung chu ala loka tuisik chuan apasala mai chu athe ta thot maya chuta zong Joseph hadata chuan athil tum at huai thak dan chu aman chiang ve ta aniang ngoi rangina thule ta ni pawalai khan niam le sanget deuh pakhat hian pongpor alo chu vengot boka miri grab tu pol chuan an kuk thurangin an chhirlet ne ngei mai chuti lai chuan mi patlei rol lek benia chuan anu sarai chu alo ngeng bet chip na sakhop mai kanu thi mai zong kala du lo thi ka she mai alo tia sarai chuan alo ko beta odam te hian laudu su mamte ithilawang kan thilawang dam takin Israel rama kan kirle nge yang tuna min vau tu te po hian thi mai chu an du bi khleinang thlawhna ala thlo kan lai hi chuan bom engma anti puak ngam bik lawang ti in alo tong thlamwan ani kumsom ni palimi numel thatak Ruth grow si chuan afapa kumruk mi shaya chu athutna hnuaya chona nem lut loka apon fen chona khuta a thildang zong ain hijacker hovina afapa anlak bo saka hlau berani nupakhat le rina kupari anti chu ahma zana anin thlana party a po achian te chuan hijacker ho laka film khur turin an lo zil to a nun rong ho chuan pakhat khatin an that ngei don ni in a lo sia a chuti lai chuan ma ni lu chung thewa ban phar chho turin miswal pol chuan thupek an han aw khum ta thot maya a chan she thei chi silovin rina ku pari chu
aizel ang hian akuta khong ta tlat maya akuta phar chuak ve thei ta reng lo maya avela nutar patar te po chuan banan phar chho supa achana shiat silovin rina ku pari chuan ngoi reng lu lul achwa fal tabi kani mai chu anua soile dana rina ku pari chuan ka indu ka chapau wang hi ani karing tabera ka kut ka che theilo po ni chi alova ma se phar chuak ve du lo chuan ka kut khing ni chu ka handbag chunga ka thol ta zo ka chuti laya ka thil ngai to chwa chu andu le min ka phlum sek ro se ban phar tur khop chuan ka tlom love ka fa pa in a school zirlaya ngor pha sut ma na ti hi zuk ni dai maya ti ina soi Moshe Peret sa ang bok khan sarai chuan horop sin te hian ani tin chanchin alo ziak ve zel boka anin barak khai hlim chon hijacker zinga German meichia atel ve ti po ala shiat ma a adai riziaka chuan kan thlawhna an hijack ti ka han shiat chuan ril rumumal engma kapulo ka ngongin kangol tot ringut mayani kan handbag tele le khapui mo zong phor chua ka vom khom turin min tir ta a mimal cheu chu kan pang min dap sak leu don ni in an soiboka an hijacker ho zinga meichia an telve ka she silova ka huphur tangang maile mi zakzum mi ka ni ba ka pang han in en saklam hi chu ka chai thei chi ani lo renga chuti an nu mana ka tai vela hian zaina ka lo tok to a chu zaina ser chumi mu hi ka hlau em mai china in bol le tui chen ni khwa ilova hi chuan chiantena an mu hi ka ui po ani san palova ma se hijacker ho kherina an han mutur chu ka ngai ngam mul lo mai ti ina soyani anu dewa chuan thlawhna chunga aurin na a chuan hijacker ho tu pa chuan thu a han puang ta a he thu hi piala minga puan ani a he thlawhna hruaikawi hi Palestina chung le Khawvela ram sanga Israel mi te ko mo bolwanga phubalak na na ti le Arab nam melma France run ral na na ti ane ti ina han puanga ma se sarkar tamzokina France chu Arab lamtang anga anlo ngai sia wangin thlawhna passenger ho chuan an thupuan chu makan ti hle maya ma se atop lama an thupuang tu chuan France chuan Israel nena Arab ho chunga kutlak na siam shei chim omber Mirage jet fighter te alo pitaw a Israel intelligence le enthatu pawl chu alo kopui photo a atom bomb siam na man ro po ape ti ina han puang zui le ta a chuta tang zongin thil omda na ngai thiam thei ta dewani tongrin na vek chuan tuna hian Libya rama Benghazi khopui panin kan thlok me kani thupe ka piang thata ka zom zel tur chu panghimna ti thu hi a han au chuak le a no pang ho chuan puitling rin ai da ya felin thupek chu an lo oi thei zo ka a puitling lam chu angai to am zo ka te an nitlat mai an han in suang tu azwau kholo zoba pani khat hi an che chuak le thut mai china an han ngoi le wang chu nu pakhat po in kashiani Benghazi khwa kan thlenganga min that fai vek don chu ka she chiang em atea asule tor thin thlawhna an han in hruaikawi saka tang chuan an thlawhna in biak po na radio chu amit ta mi a flight 139 chuan khoilam ram nge apan tak she tu reng an om talova anu rei fe a Mediterranean tuipui chunga Romanian sumdong thlawhna pakhat thlok hian Benghazi tum dila radio in biak hlatna a anin bethom chu alo man fu a midang shia ta an puang zar ta a radio in a thlo chin an chui zui zela khowar don darlia Entebbe thlawhna huna atum ti an sheta ni Israel chon France chu abetawata in thlawhna company le in thlawhna chungchang ani sia passenger ho nun na hum him na konga chuan in mo phurna chu in hlip em lowang chumo atia French president chuan hlip big love a ti in tong kam thatakina changani chuminia Israel radio thupuang tu chuan France le Arab ho in kom ngei lai takani sia engti kongin nge French thlawhna kher an lo ru koi thei ti in Arab ho ngil neina le tlom ngai na chawchhuah a han tum ti tuai dewani amani engemo zat hun live khan Paris khopuya Israel television palai chuan tutene mo a French thlawhna hijack an tum thu hi alo she thoi to a ma se chu Israel ram nek nan nilovin Sahara thaler in chu thu ngai saktura Khawvela mitlak pen nana ti nizok donin athanga
engpo ni se France chu lofim khur thar ta se su ma su se tlang ngai dan chuan atheni khopuya thlawhna tum mun veng tu CID le intelligence pawl an fim khur phot chuan thlawhna engma hijack theiani an ring chuang lo atheni khopui hi Europe Africa le Asia khomwal pui pathum te inkara thlawhna kong peng thuam lun ber ani na chungin atum mun veng tu police le CID hi a in thla da ber pawl an ni kum khwa a chu arab nun rong pawl lo ma atla a arab hovina atheni tum muna thlawhna chi sang an lo be to na a mi pasari an thi in somruk ayatamin hliam an lo twar to boka Greek police pawl chuan man tok chu nei chin ma se arab ho chuan an chhuah tir le madan an lo shele zela Greek ho tu te le arab ho hi anin kopro ani lo ring tok te po an om hialani kumsang ka zakwa somruk pariat December ni somni paruk khan arab hovin atheni thlawhna tum huna Israel el al thlawhna chol chu an soisa a mi pakhat an thata air hostess pakhat an ka phliama Greek police chuan arab pahni chu an mana an chung thu rel thailok lovin thlasom panga lai an rialani ma se an chung thu an rel fel nuwa po an tang rei ta chuang lo kumsang ka zakwa somsari July ni somni pahni khan arab mi parukin Greek Olympic thlawhna lian hi rodi thliarkar chunga thlawhna in an huala atheni tum huna an tum luitira Greek sarkar nena anin dorna a Greek sarkar chuan nun rong pol ngen angin nun rong lung intang mek pasari achwa saka chungzinga chuan ni china soi Israel thlawhna ngai satu arab mi pahni po kha an telani sangka zakwa somsari pathum August ni nga khan arab ho chuan atheni tum huna Israel thlawhna swa saman tum chu anti swala antum lo lama mi panga an thatin somli pariat an hliama Greek sarkar chuan arab pahni chu an mana thitura an chung thu arel ni la po chuan kan thu ania tantir lovin kan du chuan kan chhuah tir thei ti in alo soilok ngama annu thali le ka Palestina mi rol rala che ho hlautlun nan chung twal that mi pahni te chu a chhuatir le tamai rengani chhuatir tluang tlampo ni lovin angen angin Air France thlawhna ruain chung mi pahni te chu Libya rama an hruai thlengat bokani anmol phozen tak ema wangin Greek sarkar chuan atheni thlawhna tum huna thir le dar man ro hai chhuah theina khol amang veta a chutiang khol chuan thir le dar ilova siam silai le bom te chu azongin adap chuak theina me umaya ma se ati tu turtena an boy pui pe si lo chuan engma asot tak chuang lo Israel zin vei wak mi pakhat po in fiam thu hian atheni tum muna Greek thlawhna na thok pol te chu an ngaya sam hlom khop maya thlawhna chunga silai le rocket phur tu motor po hlan lu tum ma ila Greek na thok ho te chuan i bong bor big em mai bong ro phur tamman i choi chuan anga yang min ti du lek ome ti ina soyani thlawhna dinglam le veilam kong khar kong kabianga chuan hijacker ho chuan thil engemaw athun kha chin pahni hi an khaya kong khar hi in hon vai chuan thlawhna pum hiana puak nga lani mai an tia ma se darkar ni vel rala engma khoi danglam ma sa chuang si lovin hijacker ho chuan kong khar chu ngai to na nei hlek lovin an hong maya British khwale tuinu pakhat Mrs Patricia Hyman anti raipuar thi hor chu an ramlama thon hona tan an chhuatir maya bomkam engma apuak chuang lo Kuwait clearkar chanchin bu pakhat chuan an French thlawhna hruaikawi chuan Israel General Mingthang Ariel Sharona achuang an ti si a arab rama an tumpui nge yanga ro relna a achung thu an han rel hun chu avalangai nom don vele ti in zeldin thu alo bol manani Entebbe tum muna an tum nu loka sarai diary thozia ka chuan Israel mi chu minda chhanchhuah karing kan mabak chu thirlok azom omlo mangdeve ma se leya ber kan tum ngeta a le nget himwang le ani lo po in englai po atlak som thei maina borwa ka thlokan reng ai chuan amwan omzo ka lomle ma se thlona chunga kan tomrei lu tukta zonram thiarna a fet taka in shwai zi angai zubur le ek bela khat thlona chunga rim chetan ta ti thuwa chuang ani an hijacker ho tu chuan thlaphang su
thlawhna hruaikawi chanchin renga passenger tu ma tha an lan i ngai lo hi ti te in passenger ho chu a thlamwan thin takna a thu tak a haider luini inalang kumsang kha zakwa somsari pali maya po khan Palestina mi ten British Airways VC10 hi an hruaikoya Dubai ramfian riala an tumpuya thlawhna in pe kir le nan an mi le sa som pathum tang te chhuati ran nge na an thil ngin chu an ti tak tak ti en tirnan thlawhna achuang passenger somli pasari zinga German mi panei nung tak chu an ko chhuaka thlawhna kong kabula chuan an thing thit tira anung lama tangin an kap le top maya arwang chu thlawhna kong ka atangin leya an chui thlata ani Entebbe an thlen nu lok chuan an mani du thu sam thoma tanga chor chuak emoni te reng ni passenger ho zinga chuan kan tang rei lawang French le Israel sarkar te le Arab ho anin befel to a Paris khopui panin kan thlok chuak thuai to don ti thu hi athang na samaya shengat se zong o chuti lai chuan hijacker ho chuan an thil phut le kar tur po an la shefum fe lawani beidonga ai chuan nga chan nei lo be seina nena in nem po chu a thlan na reng e Uganda rama French sarkar palai nget chu Entebbe tum muna atle pheiwata Africa ram nia sathei te lul nen nisen sanwaya darkar som pali chung hijacker ho nen anin bia a an mi shen te akom lumlam an phal sak tak tak mangsilo anin behlo cham hong chu chanchin bumi tu zo na ma achang du lova anu de va ero chuan an French palai mun thupuang tu chuan an mani hijacker ho ngei po in an thilngen le phut an la shemu mal silova an pu te thufum fe an mu ma chu kan ha thlon mai aniang bele shi to lowang ti in thu apuang ani aramate thamsi melma te alonga boknen athu chu thibe lo thu kan ti ang deuh hi ani a hlo thona wangin Israel chon French sarkar chu mo phurna engkim ala pa pek fiam ta changa kan hnampui kan mi le sa te an tamwang main kan mo phur vek turani biklo diktak chuan he thu boy hi nangma ni French sarkar kuta in ngat liawani ti in Israel chu atang lui tlata Israel ta na hlo thona nat veinen tang somnga pathum chu an phut zinga France kuta miswal pakhat tang ve chungchang thuwa angai danan hanzo chuan French foreign minister chuan a thlak lutuk an thu aron ni phalo kan chhuah sak teu lo mai alo ti tatlur maya France ina Arab howa biak tlon lai alo ni veinen azot tu chanchin boziak tu te chumakti inan phuzok maya ma se an kuta Arab mitang kol tamber tu Israel zai chu an lo ngai vek hlom ni inalang an phal hlek lo tur lung intang anin kar chhuah sak photo mai Olympic thlawhna company thlawhna rukoi tlannan lung intang pasari Greek sarkarin achhuah kan ti to kha Swiss Air Transworld Airlines BOAC le Pan American Company thlawhna pali ruk bawa chuang passenger zatam nun na tlan chhuahnan Germany Switzerland le Britain chuan nun rong pola mitang ho an chhuah mishing an chuak filim ta ti a rura pol chuan ramte naw din chhuah theina tham tur cheng makta duai za chuang man thlawhna pali chu Jordan ram thalera an bom dar ta leu thowani chuta Lufthansa thlawhna ruk bo tlan chhuahnan West Germany sarkar chuan Olympic Games a Israel infiam mi som pakhat that tu an mana an tan tir te kha an han chhuah le ta hlau mai boka Israel tan chuan a run thlak du te ang ma se hetianga inkar chhuahna konga hian Israel po a filim biklo kan soi to ang khan a khwale tuite tlan chhuahnan tumthum chu atlom to ani kha ma se le lama lulul a chhuah fu tum chu a ve zau bok kumsang kha zakwa somsari pathuma thungai noma chuak po he thil hi ani kha nun rong pol chuan Tel Aviv pana Belgian thlawhna thlok an hijacka Israel chung lot tum muna an tum tira chu Boeing 707 le achunga mitang zathum som pasari aya miswal tang chhuatir vek an ngiata anin dor boy vel chung chuan Israel intelligence mi chuan zan thim tham hnuaya bokwakin an mi shen te an khung khom na thlawhna chu an va hnai chila a kepam chu an va ti thepa atuka chon hijacker ho thil phut churem ti sak angin anin lan tir ta a antiam hun ral muanga
thlawhna an han thlo chhuah pui dawn chuan a ke thep chu an hmuta a ma se a ke pampuar le turakal motor mechanic anga in chei mi pali te chu Israel commando mi an lo nia thlawhna in chunga chuan an zuang lut thuta hijacker mi papahni chu an kap hlum hala adang mi chepahni chu an mana passenger no pakhat po silai muleng laka athi ani kumsang ka zakwa somruk pariata Israel El Al company thlawhna an swa samachanga flight 139 thleng hian thlawhna suam le nunron na tho chu tumza somnga pathum an lo be man to a chung nunrong thil ti a chuan mi zani chuangin an thi pha in zani som pathum chuangin liampui an lo tuar pha to bokani thlawhna hruai koi ringot chu tumsom ni pakwa ania rukbo tuma an hlo chamtak po tumsom pakhat ania chuti chungchuan Israel El Al thlawhna ngat thi chu tum khatan be hlotlin kumsa kha zakwa somruk pariat ami lo kha chu an la khoi fu ve thei ngai lo sang kha zakwa som sari khan an hlotling le thela ma se an la thlo lai nge in Israel intelligence polami lo chuang rove in a chhanchhuah manani heti hi ania wangin Israel El Al thlawhna chuan chumin an du bika El Al thlawhna company po in alo hlok pha shepa ma se thlawhna rukbo na hi Israel El sen le diriam nan arab ho chin chhu ani deuh tlata wangin Israel chuan le lama ramdang huwa ta hlo pha hle thongani sarkar lam ho tu te le hijackers ho chu anin befel thwai don ni arin na ala sang hle ringa pisarai poina diary bua hetiang hiana ziakani min shrai ho tu tur thlawhna pakhat alo tum thwai to don engkim pe felani ta adu chuan holovin kan tumram kan panzui zelang hlim om chin du thu sam thil mai ma ni se a hlim om reng reng mishing tharau hian zel din thu bola mani in kom hlim hi amamo in angi shan pa ve reng reng ani om sin mole thu tak khovel lungai thak tak maya chen reng ai chuan nuam sip bol na Khawvela rel ruwa in khwal telem hi mishing taksa pu in angi thei zokang shwaile ven kher lova zonram thiar na mun akan kalmin phal sakta a hun kan nga boka pindan zau mun wal awa hoi vak vak ai chuan ekna pindan fian real chu kan thalhel zo kaniang kan dai kalpu indar kar rei kanin khung pe chin ekna pindan chunga chau chuan kanin da lal dewalom khabele bek domin kan han thuwa thil omdan kan han ngai to in khovel pum pui mai hi abuain an man hlel tameyemo kan han tia chhanchhuah kan om ma chu khovel pum pui hian mutmu po an to theilo ni te hian kan han ngai ruat thut thei thin ani ma se chiante zinga kan han tal le a thu tak mel rap thak deuh mai nen chuan in ma chonin kanin mel le si kan khovel nun hlom khom hi ti in flight 139 hijack tu te chuan Dr. Habasha thupe ka thilti anni thu chu voi duai lawan puanga ma se Dr. Habasha chuan engma ka shat pui velo anuama piangin Palestina Front PFLP polami kanni ti in kan ming hi mathe atan an mai thing hon theyang chu ma se kan minga par tum hian kan ming hi an ti hliau zia zok keni chuan hetianga kongjong Neilova rol ral ang renga chet hi tunma kumli hun lai vela tangkhan kan lo mau sam dai to a Zion tuk klom thei tak tak nan chuan ral thuam fom thei zong zong ne na tho a om zeneya be pui thak hi ni in kan sheto ti in chanchin buziak tu te ma a po chana kho tlata lelama chon cheng tluk le ding on vela tlantir tur American passenger thlawhna hijack tumna a amina chu apui pa a atanga chu tlanna poisa chu PFLP kuta hlan lu ve kan tum ti thuthang omle mek chuan Dr. Habasha phatna thu chu atirin hlel omle zo vek ta ani an mission hotena chu e hun an nga lai chuan an German hijacker kha minglis lekha king hian alo luta ming tam a chiar chhuah man ma chuan Israel nam ming hli rani ti alang ngal tamaya chumi chungchang thuwa chuan Moshe Peretz sapo in a diary buwa kan lo hlau thon lok ang nge in Israel mi chu min han thliar sang le tange maya Israel ram passport kolapiang chu pindan le lama min shrai lu tir zela
in tha hun a thleng ngei don ta ni hian kan hrihloma meiche ho phei chu an tap tan ta a ti in a ziak ani sarai point kut khur chunga ziak ani ti hriat thei reng tur hian kut ziak ki koi devin hetiang hian a ziak ani kanitin program pa ngai anti danglam ta thut mai Israel mi min thliar sang ta Israel mi hi mishing ni turin kan lo piang ve lovem ni reinung kho chuak ve lo tura ruat le tho tur si chu enga tinge kho eng mo ve theya min lo pian chhuah ti reng reng German mi kha alo luta alang chuan kan ngai that lo hlauder ve bokaniang in ngai bel do su aram khwale tui atnama zongin tuma kan thliar lo hun khata inin beng tot lutuka pindan pahni a hai chen thol deuh cheu kan tum mai alom te a han ti kam tha ma saluama ma se a ming lama piang chu Israel mi ming hlir ani le tak si awangin azazel chuan ai khai a juda ming alowin zui palle thin chule ka soi angkha ania achi le namzongin tuma kan thliar lo thlaza na in nei thei jok nan rem chang kan zon sak mai jok cheu ani e te a han ti khomoi le ri china tuma ina thu kan lo hnial ani chuang lova atan do chuang tlai soi a tul lo ve ne na mo a thu chu do dal tuma hnekin kan zom le lutuk ma zo kani chung kwa a omte kan om hlom boka a chung khata pa ber ming a han lam chhuah to hi chuan anu pui fanau te chuan an ming lam ve hun nga kher lovin an pa ber chu pindan le lama chuan an zui lut ve ngal mai thina chung kwa a omte kan om hlom boka chung khata pa ber ming a han lam chhuah to hi chuan anu pui fanau te chuan an ming lam ve hun nga kher lovin an pa ber chu pindan le lama chuan an zui lut ve ta ngal mai thina German pala chu thin ura hnekin ka hna min sam khai tir jok ting mai ti ni om fashion hian alo nui chen le suk thin kan mi le sa te chuan ama hlau tlon nan German tha te in an lo fak clear thin mo ke hi chuan chu tiangin ka tlon ve hleinem chu ka indu ve theina lai takani mi pa ngai anga pindan in kalpo na kongka a chuan hijacker ho chuan tul lo puin ti horop pian mang ang pui hian thingphek an kheng beta khoidang lam lova kongka pa ngai ni mai tur mol pho taka kan lut lai mong tam min lo chut sak I thlia ni om tak hian arab tlangwal pakhat chu alo ding char reng boka annu dewa German nu khan arab tlangwal chu santeria rondin choka a mel fir dan le anuna zong meichia hi min timol pho chiang mole chutia a boruwa ka tan ema wang chuan kan zun la chu alo chuak sek le ngala kan pindan thar lama zun ram thiarna a om ve si lo kan kalsan nu pindan masa jok zun in bok kha tom le angaya kan kalsan pindan lama kirle tur chuan German nu chu phalna kan handil china nuwa zonga nuza ngai thei ber mai hian nui chen chungin zunzung tura kan kirle chu min lo phal saka T cross an chedong noya chuan Israel fa te chu zeilo takin kan lut tlang le kut tamai china ni ti in chumi tuk chuan idi amina chuan tang ho chu awakan le a Israel lulul chungchanga alung oilo thu asoi chiam maya ani amina chu hnung khir ang hlau ani thu asoya atopa chuan Israel rama in lakir le ngai chuan in mi te hna in rema tol zia hi soi warna samayang cheu atia in lakir le ngai chuan ti tong kama hian anmur sung hlom mai ani miswal lung in tang ne na in thleng thuwa Israel ala khawzel chungchanga chuan shen ho zinga ngai dana phira atam jok chuan namril runget ani ringut chu changchoya tlompa ek sena thula bur lovin an chungchanga chautal chuan Israel chuan duap kai se an doa namtana thanem ngai zwalte ero chuan mi chungchanga diklo tur chu kan chungchanga po adik bik tur ani lo tuna an chhuah vai chuan ale pektur chu kan namte takte hian adol zo to lawang kan nam minga in thoina a hlan tur kan ni ro don chuan min tal ro se phun noi lovin kan do mai jok tur ani an ti thungani shen ho zinga awung zwalte chuan remmak tak hi an ruat hloma pakhat chuan kan zinga idi amina alokal le hun chuan intiam rualin zuan thut maila in tlan chhuahna man ruwa atan sala le shen thungila ti ina han rota ma se shen ho tamjok chu an ron ka hlum man thoan rina wangin ti chia an ngai puilo dewani
lo re hlum sak tamai la poiti te chiam lo turan tam om em mai amina kan man chuan a thi poin adam poin kan vai thi pha tho thowang ti tok an om bokani remrot chin tu zinga pariat chuan min that don ma se me khup chuan kan do hau lawang mole min veng tu guard pani khat tal chu saidoi nen hale tin thoin ka thi chil tho thowang an ti theu hlomani shen ho chung te mang ang chuan Israel rama French palai nget chu anwa muwa engdanga ni love kan phabik lawang in titlat na mek boka in prime minister hi azakham na angin Entebbe tumhuna chuan zuk omtir chot mai ula an mi shen ho an chhuah ma chu tap ve tlat mai sela nin phatsan lo in tiam na chu tongka mai ani lo ti achiang nge ang an vati khuma arot tu te chu ngien ngol lua an ni po anin shia ang French sarkar chuan lorem ti ta te reng po ni se chutiang em chu Israel chuan arem ti sak arin omlo ni lai tho chan July ni khat an hun tiam chin chu aral chep minute somli chawa omto Israel rama miswal tang somli rolle ramdanga chu tiang bok tang som paruk chu an chhuah emo chhuah ngal mai emo an tiam emo ani lo chuan hijacker ho chuan an mission te that fai vek tura anin tiam na chu an hlen nge yang ti hi Khawvela rin ani an mission ho te chuan an sana enin minute an lo chiara an thodep dep hlom maya Israel chu alatlom lo ti an shia a vuitur chu omma se vui theian ni silo Israel na thlak pathian nam thlan ma se nam an chedong Khawvela mu sit lungten le thin shik an nitlat antiam chung hun atop chep to ti a chuan Entebbe tumtluanga cholbuk hluipana thato papa upalam tlan nal hi an han muta a chum himing chu mir renata ania Uganda rama French palai ngetani cholbuk kongkhar awatleng chu thocham ti hian Israel chuan tang chhuah tura in biak rem arem ti ta ti in cholbuk chunga mi tam jok ta na thurang ka chak chu a han chak chuak ta ani shen hola chu puak ke mai theitur ni oma an upteu lai alo ni a phur zo lo phur rit in hlan sak ang mai hian an lom lutuk om ngai na an shelova kutbengin an hohoa a chen chu an per tor boka Khawvela lorin lo top angin Israel chu atlomin azor ta ani chu Israel chuan athurel thluk chu France le West Germany a athon wata a min tak nge chan shel pa in an mitang te po chu chhuarem ti ve turin ange na chhuatir dan kong soi ho turin a som bokani French sarkar ho tu pakhat chuan in mang andan hi kan shiat pui chewa ma se he in tlom na hian thil tha engma ashin sak cheu ka ring lo in nam tlak chiat na bul ani nge yang nun ron na tho du lova Khawvela ram tam jok kanin hlom ro chan mek lain asol sutu tur bera kan lo ngai Israel in han au tamai hi in la in chhir emang ti in France drama Israel palai chu azil hawani ma se chhuah tura an ngen tang chen khat kol tu sarkar dang te po chu ha dam thlak ti in an lo thove huaya West Germany le France chu anin betawat wata ma se West Germany din mun chu danglam tak mai hi ani an thlawhna hruaikawi chuan West German mi pakhat ma an chuang velova Israel kar le nek nana West Germany an han mang ve taringot mai chuan omzia anei thui thei hle don ta ni anu le zela po Israel melma te chuan Israel karnan anlung intang te chhuah turin an du ram an phut zui thei to don ti na angani chuta German thlawhna engpo lo hijack ta se German sarkar chuan that in lom let nan ti in Israel chu engpo aphut let ve thei to don ti na ani zelang anin biak na kongpo aki koi chivet ran pa ve reng ani Jerusalem Prime Minister Rabina Pisa atanga thuchuak chu mel sang aya hla Paris khopuya azukluta Sein lui ding lam kama Israel palai mun chu athlenga chuta changchuan alui kam le lama French Foreign Ministry Office lama athon koi le a French Foreign Ministry chuan Uganda ram Kampala khopuya Arab ho ai o a anruat Somalia ram palai nena athon koi le a
Somalia palai chuan idi amina le hijacker ho chu apile chhong chau china channa oma piang po alet lingjongin akwal koi kirle ta china thupui mo elkhen soitura mel sang tama inkar hlat si te in biak nan chuan akhir khan lutuk lamzong ani hijacker ho chuan Germany Switzerland le Kenya sarkar ho lung intang shen te chu Israel mo phura anda sa vek reng renga chung sarkar chu ashan pa adoran tum lova an mitang te an chhuah lo chuan Israel chuan atwa reng reng don an ti na ani ma se an rorel masa hijacker ho chu an lung oile talova Israel kuta chan engemo wanga tang dang te po chu chhuatel turin an ngen bel chhale ta zelani chutianga harsataka anin dor buai lai te chuan hun chu aloliam chak hle reng mai si ani Israel chuan an thlawhna ruk bo nei tu France ram chung ngeya shen ho le lung in tang chuak tur in hlan angiata France ram chung ani chuan an lung in tang ngen an chhuah sak nuwa hijacker ho chuan an passenger shen te chu ten om chho in an chhuah phal lo le ngam lawang Entebbe muna ero chuan andana dang dai thayang imituk ang kan hlen nuwa in mi shente chu chhuale phalta silo ang ula tia bosa an han zo chuan ani chuan chutiang khopa kan ten om chumin ringem ni ti ina le zo a azot tu chuan nunaw phurtel tu hetiang thlawhna hruaikoi te hi thilten tak chu ani lovamo a han ti le sala bosa chuan dikna le politics mebel lui itumani chu ti ina changani alala tanga June sang khazakwa somsari paruk thleng khan idi amina chu tumriat tha an lo tum to a an tum nun ber po flight 139 an hijack ma haptanga vel mai kha alania chumi tum chuan a chuan na motor khal tu driver chu athia avela mi somthum pasari chuan hliaman tuar boka amina ero chu chete po ina pem velova ama po in pathian chu kalama atang reng ka ti to kha doi thiam te po ineng tin ma min ti thei lowang ti in awan pha lung mai ani Israel chuan France chu aral bang mayang ti ala hlau ta ber maya French foreign minister chuan UNOA he thu kan putlu na chan hi chu kan airbus a ramsang khwale tuite an chuan wang chawani alo ti mek boka ramdang mi an chhuahvela Israel mi chaw an han shen bik ta ka si chuan France chu arin hlel omang ti a hlau om hle rengang ma se French foreign minister chuan min hlau du lem su kan president thutia mania atop thlengin kan kop tlatang che uti in Israel minister chu atong thlamon ani anin biak na ti hnok le zol tu pakhat chu hijacker hovina thilthar engemo anron ngen bel zel na chu ani an ngen zinga pakhat chu tlan na poisa cheng makta dwai somli ani chuti lai chuan hunin engma angak du silo Israel sipai pawl hi chuan ramdang sipai pawl an angvelawa ramdanga chuan siam thlak atul thula sipain an sarkar pawl te chu ti sham te u ti in a thlem hau zok thinani a Israel rama chuan tul nia an shiat phot chuan an sipai pawlin an ti phal sak turin sarkar an dil zok thinani Entebbe chumchanga po hian Israel sarkarina Khawvela sarkar sang mit mei alo thlir lain an sipai pawl chuan sarkar mit mei an la mo ma hau po in thil an lo duang lok tan to a sarkar chu vuai cha lua an lo ti et to mai thina Israel sipai pawl chu nakhir khan tak thok turin an lo in kaw sa renga an ho tu te po in an ko thut mai renga an ram mut hun tamzoka hlo cham a in an hlo tling zok thina ni kumsang kha zakwa somruk pasari niruk indawa khan ahminga indorem angreng si in aigupta le Palestina bial ramzong zong Arab sarkar ho chuan anin omle ngei omchi hli rin Israel chu an chhai zuya indona a chhal silovin lai puite in an ral sai le chiam mai thina an bom tham kama te Israel mi tam tak an thia nin luata a han nei china hi chuan Israel chu a han chele hlak thina a han chet vek chuan an lo chel lo hle mai thin kumsang kha zakwa somruk pariat October thla khan Colonel Danny Matt akai shwain Israel commando ho khathi helicopter sholchi in aigupta ram chung ril fe an zoram muwa kairo khopuya tanga mel zathum vela hla a an electric coal mun pui bun kianga chon an zutuma
achunga commando sipai chuang chu anin thendara pol khat chuan electric mun pui chu an beya chutia electric mun veng tu te nena anin ka buai lai chuan ho khat dang khan an tumjok pia deva petrol zem shol pui maya chuan bom an vakama lelama an loin ka buaya wang chuan petrol zem lama bom lo kam tu te thil ti po chu tu ma in an lo mulo bom thang an kam zo ta ti a intiam rualin helicopter a bok chuan an thlok khole daya an thlo liam rual chuan petrol zem lian pakwa chu indotina han puak ta a petrol mount sang ni don lai da na zema ni hlom boka ai gupta tan chuan uyom tham tak turani chumi hmuna petrol halral sakringot chu Israel tumanilova aram chung fian real le aram rel tak taka po an thil hluda engma chu aral muang chuang lo ti a han hriat chu atang chuan ai gupta sarkar chuan sum na men lova tam sengin remarwat thale veka venghim tu sipai po sing tam ada bel phata ni Israel chuan ai gupta kut veilam aphuar be sak tlukani chu kumsang ka zakwa somruk pariat December ni somni pariata po khan nunrong polina atheni khopuya Israel al thlawhna anti chiat chungchanga phubalak na beipui an thlaka chumini chuan Israel commando rual chu helicopter lian palia an thlok chuaka Lebanon khopui Beirut thlawhna tumhuna anwatuma tuma boy phili lovin an chuaka ho nia anin thena ho khat chuan a chevel munami lo omte mitlak pen nan thil engemo hi an lo tia ho pakhat dang khan thlawhna tum muna thlawhna in hung chu an tlo kwala arab ram sumdong thlawhna an mu apiang ke ya chuan bom thang an kam zela an Israel sipai pawl uniform ha chungle paratroop lukhum sen khum chunga ti an nina chungin an nung changlo thlir tu ma chuan mel malam sipai an ni ti an shelova sipai nun chanjer satli angleka hian an lo thlir liam mai maya an du tok an nga a Israel commando ho an han thlo hon le nu chuan arab thlawhna chu a han puak ta tak taka thlawhna som pathum a pher chheveka belkho min cheng tluk le ding on khatman atling thelani thlawhna pakhat inti chiat mana chuan arura hle mai thin urin handoron le ringot chin ma se an ngam thei chuang silo kumsang ka zakwa somruk pakwa September ni riat le ni kwa zana po khan commando pol mai ni lo deu Israel sipai tank rual khathi an rammua chung tank rual chu niruk indo tuma mel ma tank an man Russia siam an ni hloma Israel sipai polina chutiang Russia ral thuam siam an nei velawa wang chuan ai gupta tank emo an lo ti hlomaniang chulawa laipui phurtu motor phonei te nen lam chuan ai gupta sipai pol rong le chhanchhuahna an hnoi vek boka zanthima chuan Suez Canal anin karkaya ai gupta ramril lam chimlam panin ma an ton zela sipai hmunan mu apiang chu an kap dara Suez thlang mel somruk zeta thuk an zudai thlenga Israel thlawhna le indolong Polin an lo thlop zui zel boka ai gupta sipai pol chuan atu ber chunge melma an lo shashang theilok bok silova ai gupta ram chunga an tap chung chuan poyan khoina saman hle mai ai gupta sipai pol kai shrai tu Russia general pakhat po motor kara akong kallai chu Israel tank pakhat chuan akar chopina chil pher vekane ai gupta ram chunga an poi khoi chu thudang ni se chu an ram mut chuan ai gupta sipai ho tu te chu atimwal phona sakhop maya an sipai pol po an lungan nual pha roi maya chumi sar hulai chuan president Nasser po lungnai na chaw thut maya an sipai lalber general Ahmed Ismail ale sipai ho tu lok zual then khat po an ban tir pha hiala achim omzonga in nok raw rawa po arab ho chuan Israel chu an chel lo deuh thin ni inalang Israel sipai ho tu te chuan Suez tuipui teng sol kam ras arab anti hmuna ai gupta radar khol bun chu nok sak an lo ti hle thin to a chu radar khol chuan Suez chevel ram mai po nilo Israel ram chung zone po a Israel thlawhna ning khong chu aron thlir phavek ti an sia a bom chiat vek dan an ngai tu ta ni chu radar khol chu Russia siam ani ma se sipai ho tu te chu an han in ngai tu non le a
Russia radar call chu him piala suan chu atan an it tariau maya kumsang kha zakwa somruk pasari ni ruk indo khan Russia radar call siam pakhat hi an lo man to a tunami hi chu chumi aya chuak thar tak nima se chumi nen chona siam dan tlang pui a in an tho an ringa rush arab huna radar waswa samtur te chu an Russia siam radar call chia chanchin zirin ni ni chung an che tir te te a Israel thlawhna pawl radar chanchin sheber mai mi pakhat hi an ho boka zanthima an wathlok chuak ta ani an radar chom tu khol thoma chon tu ma shiat lovin an tum theya lam som pathuma nai an wa thlen thlengin tuma in an lo la phok lova chuta an han bo ta chu ai gupta sipai pahni chu an ka phlum mana palidang chu an mana radar call sakhat poimo zual zong chu an her thlona pona an zon chuaka helicopter pahni in an pei zona Israel rama an hong ta ni chu khol chu American British le French scientist hovin an ron endika Russia thil thiam thar tangkai tak tak tur engemo an sha chwa pha a ma se a hlok pui ber chu Israel bok ania cheng makta duai tam tak man radar call la second hand lo tak mai chu a thlona to chhar ang an ni tak chu Arab housing a chuan pawl ru ra deuh mai Popular Democratic Front anti chu aloding chuak boka thilati theya wang chuan Arab ho chuan an ngai sang ta tel maya apui khoi azau sotin thilangam sang sot ta hle maya Israel intelligence poll chuan an chet dan an lo en tharu renga Beirut khopuya an headquarters chanchin chu an shechiang tok ta ti a kumsang kha zakwa somsari pathum April nili khan Israel sipai poll chuan an han be ta thut mayani ama April ni thum chuan Israel intelligence polla mitlem te chuan ma an lo shwaya Beirut an lu vele motor car chak deuh hi man choin an lo ho khom masa a atuk April nili chuan motor car rual chu tuipui kam mun fian real dewa hian an khal thlenga chu tuipui kama chuan rocket kap chuak chi Israel indo long pakhat hian commando rual hi alo bun chuak to a mi mitle tha la peng turin tuipui kam tluan chuan silai le lai pui an ti puak ta a tuipui kam tluana anin ka buai lai chuan Beirut khopui veng khata Unpopular Democratic Front headquarters in sang chhong sari nei chu Israel commando pol pakhatin rocket nen an lo kap sop nul manani nun rong pola siam shei cherna in pahni po Israel commando ho chuan an bom dar vek bokani thutop an keu thluk ma July ni ni zertop ni chuan sarkara alai mu te chuan Operation Thunderbolt remti pui turin Minister Dangjong zong chu minan tumta a Defense Minister Shimon Peres chuan danlam enkol tu Minister Hik Zadoka chu amin thei maya anin biak lai chuan hetiang deuh hiana ve thlemani misol pol laka kan tlom vai zongin anule chu kan tuar don lova kan nam tlak chiat na za khwa alani tho don kan ming hlirin ramdang poite po an khoi zui ngam to anga Israel mingin ram chunga lung in tang an du chungen chhu an tum to ang tuna po ramzalen zongin kan lung in tang chhuah thuwa min thlopa tuma in chhuah sak tura min kar du hlek lo hi ti in Defense Minister Changlai Shimon Peres chuan Defense Minister Hlui Moshe Dayan chu biak rona tan lenga asoma abe pui thak tum tlang pui chu a han shila Moshe Dayan chuan in tum dan chu ro pui ka ti hle mai za azale somnga in karemti puya cheu alotia za chawa pompui chu ne pati dewaniang Prime Minister Rabina Tan chuan ngai thatlo na tur dang ala om thei America ral thuam shaldana an thuthlung siam dan ang hi chuan aleitu in asiam shei lei chu mani inven nan liaw manga ramdang varun nan amang turani lo ti hi ani thina Entebbe chunga America ral thuam le thomno zu chet pui hi chumi an thuthlung bo chiat na chu atlingangem ti ania an jet 707 le Hercules te chu America ram siam vek ania dan bo chia anni chuan America chuan athuam shal zong chu achu sakle vek thiang ani ma se Congo ram boi wanglaya Congo ram chunga American khwale tuitele missionary le Catholic nan ho
an suan chhuah thu te kha a han chhut chhuah le in Entebbe nena adang lamna a Laldailova angaya thale ta ni in rin ni chhnu chuan cabinet in khom poimo bermai chu an nei ta a minister som pakwa chu an kim veka atam jok chuan sipai thashrui tho a chhanchhuahna hna beyan tum thu chu an lo la shevelova thile hliam an tamluat tukhlawin an cheuna samaya ma se chumi tuma nun rong pol laka an dol vai chuan nampum puita na thil hlo om ala ni jok thuai tur thu an han in shil chiang ta a to khir pol papui thu tak Dr. Joseph Burke an ram tual chung minister po chu an min theita a Bible la a number bungsom ni pakhat chang khata tanga chang thum hi a han chiar chhuaka a chiar zo chuan nia horma ti hi Entebbe ti na ni jok se ti ro umo atita a hebrai tong horma hi chutchiat vek ti na ani sarkar nial kal tu pol ho tu menahem begina chuan tuma in hliam puyan tuar lowang ti hi han be sei photila anma ni chhanchhuah kan tumna konga an lo tluk ta ka si chuan mishing in samna athi angangai lovin ralbe na hmuna ahmaton tu te zinga mi tluk anga kan ngai jok turani alotia amani loka Khawvela ngai dan in person thui ber lo ni si be pui te ka hi chuan sarkar le nialkal tu pol an lungrwal chiang nge mai hijacker ho chuan an thil phut chu bel cha in sanzel lo pheise chu thile hliam an tamluat hlawwang ringot po hian zirtop ni hni te khan rabina chuan tharum tho lova in biak rem tum chu ala thangjok emang in rin ni jing alo thlen to ero chuan sipai pol rem ruat chu hlena it ema wangin rabina chu thlem kir le chi ani to lowang Entebbe muna an zuklo chamwai chuan an mi shen tele chhanchhuah tumtu te chu an thi fai vek emo anianga ama rabina po chu prime minister ni na ata sarkar chopin atla angti chu hriat sa vek ania ma se chutiang thil po chu huamin rabina chuan thu top apot chatta ani atop ta tikhan 90 minutes at Entebbe chu kan lo chiar zo le ta a lekha budang karon chiar le thwai dona min lo ngai thlak sak le theu don nia